BMP hmingin kohhran inkhawm zawng zawng te chibai ka buk a cheu. Hei tukin zing hun tha tak mai Pathianin min siam sak a, BMP pual atana kohhranina hun min ruatsak thleng thei a kan nunna te Pathianina min la zuah vang hian Lalpa chu fakin awm tawh se. Tukin zinga kan khawpui tur atan chhungkua tih a ni a, hei kan inngahna BNP te inngahna ber nichinah kan thuvawn kan han sawi chhuah ta. Joshua bung 24 chang 15 a, kei leh ka chhungte ro in zawmin Lalpa ro a ni kan bawl dawn ni tih leh chhana he thupui hi rawn buatsaih ka ni a. Ka inbuatsaih dan hi chuan nichina fiamthu ang reng deuha ka rawn sawi ang khan ka inbuatsaih ve nual a, mahse hun hi kan hmang tam tawh viau a, hei naupang tan phei chuan hei a hrehawm tawh viau ang tih ka ring a, chuvang chuan a tawi thei ang bera hun kan hmang hman kan tum dawn nia. Bible Efesi bungruk chang kha I lo chhiar ang u. Naupangte u Lalpa ah chuan i nu leh pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a, i nu leh pa chawi mawi rawh, chu chu pek thil dik hmasa ber a ni. Chuti chuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang tih Efesi bungruk chang khatah kan hmu a. Naupangte nu leh pa Ho pawh naupang kan nih lai, naupang lo ni tawh theuh kan ni a, tikhan naupang te tanah khan nu leh pa chawimawi a tul zia leh pawimawh zia Pathian thuin min zirtir ang hian nu leh pa tuna ni tawh te hian kan nu leh pa te hi kan lo chawimawi tawk em tih kha Kan thinlungah inzawhna awm se. Tin, tuna naupangte tan nu leh pa chawimawi kha tul hle a ni tih kha Pathian thu kan chhiarah khan a lang chiang em em a ni. Nu leh pa chawimawi te, nu leh pa thuawi te kha chu damreina a ni. Kan damrei loh chuan khawvelah hian eng thil mah hi kan tan hlutna leh awmzia a nei lo va. Naktuk mai a thi tur tan vawinia sum leh pai tam tak te kan i zawng leh kan awh zawng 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 te neih khan awmzia nei lo a ni. Chuvang chuan damrei hi kawng engkimah hian a pawimawhin a hlu a, chu kan damreina kawngah chuan Pathian duhzawnga rawng kan bawlna hian kan nun a ti hlim ber a ni tih kha kan hre theuh dawn nia. Naupang pual in e Samsona chanchin kan zir tawh in a rinawm a, e naupang KP lam ho kha Samsona chanchin zir tawh zawk ban an phar teuh le. Samsona mi chak hming thang aw e aw in lo zir tawh hlawm e. Tin thalai lam ang kha chu kan zir tawh hnu vek a ni a, kan hre sang a. I Samsona kha kum 20 awr chauh mai kha i a dam chhung hun kha hmang a. Khang chhung zawng khan Pathian mi bik leh Pathian ina i enge he khawvela Israel fate tana mi bik atana a duan mah ni se i nu leh pa thu awi lo khan a khawsa tlat mai ni. Nu leh pa thu a awi lo vang khan Samsona mi chak hmingthang a sabengtung kha ber ringawt pawha mi 10,000 vawhlum thei leh Mi 30 vel lek ang phei kha chu an puan a zu chhuhsak pawh kha rei lo te a chhungin sipai 30 rual kha a va chi ni a, an puan te kha va laksak thei vek a nih kha. Chu mai pawh a ni lo, han ngaihtuah chian a Thil awi awm lo khawp chu sihal 300 rual a man thei ringawt pawh kha sihal te chuan chet rawt nen an tuan ran teh lul nen khan sihal 300 rual man khawm a, an lei hmawr a meichher e khuar a bet a e hetah Philistia ho bunghmun zawng zawng leh an ret puan te hal theitu mihring mi pakhat kha chu thil tih theihna danglam tak leh mak tak mai nei Pathianin a a bik a buatsaih a ni tih kha chiang em em a ni. Kha Samsona khan Nu leh pa thu awi lo va, a nu leh pa thu awi lovin Timna khaw nula nupuia a nei a. Chu chu Israel ho reng reng kha chu serhtan an ni a. Serhtan miin serhtan lo kha Mosia danah khan i nupui pasal neih thiang lo a ni a. Chu chu a nu leh pa pawh khan an duh lo va, nei lo tur khan an tia, an lawm lo em em a ni. Chuti chung chuan a nei duh e, nu leh pa thu awi lo khan a awm a. Tichuan, nu leh pa thu awi loh vangin nupui a va nei a, chu a nupui i a duh tak lakah chuan rilru natna hrehawmna a tuar hmasa phawt a ni. Kha a nupui kha an khua a a chho leh hlanin a nupui pa khan midang a lo neih tir ta daih mai a ni. Tichuan, Samsona chu A zu kal leh a, a nupui hnena kal kha a pu zawn hnenah khan an dil a, a pu zun chuan, E, i thiante hnenah ka lo pe tawh e, e, tiin a lo chhang a. Tichuan Samsona kha a thin a rim a, rilru na leh hlauhawmin a awm ang tih kha a rinawm a. Kha a chhan chu a lan chian em em na pakhat chu a rilru na avang khan Philistia hote kha tam tak i a that leh a ni kha. Tichuan kha mi nunna lak duh khawp a i enge kha a nupui midang hnen an lo pek ah khan a rilru a la tawk hle ang tih a lang a ni. Chu chu a tuarna pakhat a ni ta. Tichuan a pahnihna ah i a nupui kha a pa te nen khan an khaw mipui te khan an hau hun sak vek avang khan nupui kha a nei tawh lo, a hnuah Delili a ngai zawng leh a, chu chuan a chakna zawng zawng te pawh hriat chhuah sakin Filistia ho kutah a mitmu te pawh kherh chhuah sakin a awm ta a ni. Tichuan a tuarna zawng zawng kha engvang nge a bul kan tih chuan nu leh pa thu a awm loh vang kha a bul ber chu a ni. A nu leh pa te thu awih ni sela Filistia mi hnam dang Serhtan lo mi kha nei lo se lo chuan i Samsona kha i khatiang khan a awm lo ang tih a rin theih a ni. Chuvang chuan nu leh pa thu awi loh chu he khawvelah hian kawng hrang hrangin tuarna an nei a, malsawmna an dawng thei lo a ni. Tin, in nu leh in pa te hi i he khawvel in dam chhunga in mit hmuha i in mit Enge in mithua he lei in Pathian ang hi kan ni tih kha inhriat chian a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan nu leh pa hmangaih leh nu leh pa duattu reng reng chu hmui ngil lovin an awm ngai lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, naupang lamah chuan kha kha duh tawk mai la, chhungkua tih kha kan thupui a nih avang khan thalai lamah kan kai leng a. Thuriltu bung 11 changkua atanga sawm chang sawmah khan thalai te u in that lai hun hi cheng ula, in la naupan lai hian hlim takin awm rawh u, in duhzawng chu ti ula tha in tih angin awm rawh u, amaherawh chu in thil tih ang zelin in chungah Pathianin ro a rel dawn tih hre reng rawh u. Eng tawh engmah nei suh ula, intibuai suh, intibuai hek suh u, in that lai hi a liam mai dawn. I vang lai hian i siamtu hre reng ang che, hun tha lo, tar chhiat hun dam pawh nuam ka ti tawh lo i tih hma hian tih thleng kha ni se, he thalai te tan he thu hi A nuam zawng leh a hlimawm zawng ringawt a dawnsawn kha a awl hle ni. Thuriltu Solomona hian he khawvela nawmna zawng zawng, he khawvel ropuina zawng zawng lo nei a, he khawvelah hian eng nge nuam ang aw tih a ngaihtuah zawng zawng ang khan I Solomon-a hi lo awm tawh a ni. Mahse chutiang zawng zawnga awm a, in ropui te, chhiahhlawh te, tam tak te, ranrual tam tak te, hausakna zawng zawng te a nei chung khan he khawvelah hian hlim leh lawmna thinlungah hian duham chin tawk lem nei lo hlim thei lohna hi. a awm reng a ni tih hi a hmu chhuak chiang em em a. Chuvang chuan a tawpah chuan Lal Solomona chuan he khawvela thil awm zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni e a tih phah hial a ni. Chutiang ang kan hriat chian tawh pawhina he khawvelah hian hlim leh lawmna an hmuh theih loh lai hian keini kan hma bak Mi mal tinte an inngaihtuah ila kan phak tawk ang te te leh kan rilru pawina a ban phak leh a it tawk ang te te kan han nei ve thei a, chulai kara kan rilru kan thinlung an chapo ringawt nei te hi inngaihtuah chian kan ngai hle a ni. Thalai chauh pawh ni lovin helaiah hian nu leh pa pawh i a pek tel chiang hle a ni. Enge kan nih tuna kan nih anga hi midang pawhin an ni ve vek a, tuna kan neih ang hi midang pawhin an nei ve vek. Chutiang chung chuan rilru thinlung chakona reh thei lo neitu kan la ni fo mai. A bik takin kan thalaite hi taimak kawngah hian hma kan sawn a ngai khawp mai. Mi taima hetah thufingin mi thatchhia chuan a duh zawng a nei ngai lo vang a, taima erawh chu an neih a pung thur thur ang a ti. Tin, mi a hnathawha taima chu in hmu thin ngai em? Lal hmaah te a awm ang a, mi naran hmaah a awm lo vang te thufingin a lo ti a. Mi taima chu kan hre chiang vawinia pawh hian kan nu leh pa te mei pawh ni lovin he Zoram chhungah hian han ngaihtuah chiang ula, officer lian tak tak an ti ho te mi lal tak tak bula khawsa leh awm ho reng reng te hi an nun zawt chiang teh u. Keini chu hei kan kum te tlemin a lo upa ve tawh a, mi pawh kan nan ve bawrh bawrh ngam ve tawh a. Hetiang ang mi bik deuh leh mi ropui deuh ang te hi an nun an history te hi han remchang a han zawh deuh bawk bawk te kan hreh tawh lo. Chutiang ang ka han zawh ka han hriat reng reng chu awlsam taka Ni nasa tak va ni hi an tam lo khawp mai, sawi ve tur tinga chu tlem tlem awm ang. A dang midang zawng zawng hi an zirlai huna lehkha an zirlai hun te a, an that lai huna an nun hman tak zia te an han sawi tak tak chu mahni chauh hi kan lo tak emaw kan intih lai hian midang pawh hi an lo tak zia chu Kan tluk lo hi an lo nasa ni. Chutiang kan tluk loh te hlir chu vawinia i mi khawsa sang lal hmaa lal bula khawsa thin te hi a ni. Mi daran hmaah chuan khang ho kha an awm meuh hman lo a ni. Lal hmaah lal bula an awm thufing hian a sawi chiang hle a ni. Tin, mi thatchhia chuan a duh a ngeih nei ngai lovang. A duh zawng a nei ngai lo ang a tih te hi a dik em em a ni. Mi thatchhia chuan duh zawng an ngah zual emaw tih tur khawp hian a chhan chu taima deuh hian chuan thawrimna atanga neih theih harsat zia an hriat avangin aw zawng leh it zawng pawh hi an nei tam vak lo zawk a. A thatchhia chhia hian Awm hmun atangin aw zawng leh it zawng hi an ngah a, kha kha eng emaw tia neih theih mai dan tur hi awm a hriat tlat na te an nei. Mi thatchhia chuan chutiang ang rilru chu anmahni ah a bet tlat a awm tlat thin a nih chu. Eng eng emaw ti ti hian rin lo deuh deuh hian a Nu leh pa hmangaihna, u leh nau hmangaih te na te zarah hian an han nei ve leh mai zel bawk a. Chutiang ang chuan mi thatchhia chuan an duhzawng tam tak hi an nei dawn lo. Amaherawhchu mi taima chuan an duhzawng an nei dawn tih hi Pathian thuin min hlawhhmuh leh a, kha kha kan rilru kan thinlungah i hre reng ang u. Tin, thuriltu hmungsawm pakhat Charlie-a chuan duhthusam ang Khaw awm i nghah chuan buh tu hun emaw, seng hun emaw i hmu lovang, thli tlehna tur i hre lo ang le. Nu puma nau insiam dan i hre lo ang bawk hian Pathianin thil engkim a siam dan i hre pha lo. Zingah buh tuh la, tlaiah pawh tuh rawh, a ko that dawn leh dawn loh i hre hek lo. He thu te hian kan thinlungah hian thu sawi sela, thalai leh nu leh pa tan hian thu sawi sela, kan ram zawng zawngah hian he thu hian min han hmeh ni sela kan ram te hi a van changkang dawn em? Duhthusam ang khawm i nghah chuan buhtu hun emaw seng hun emaw i hmu lo ang. Buhtu hun nakinah chumi hunah chuan ka ti anga Tih ang chi kha he thu in a rawn sawi khi a ni. Khatiang ang nghak lo khan tun hi buhtu hun chu a ni, tun hi seng hun chu a ni. Chu chu tuna tih nghal mai a kha tih tura i ruahman ang reng reng kha ti nghal zel la tih hi he thu in a min zirtir chu a ni hi. Tiang ang hian awm ta ila ruahmanna leh ngaihtuahna seng lo An awm ngai kher lovang tih mihringah hian chumi hunah chuan chutiang hetiang chu ka ti anga ka eng lovang a ti, chumi chu ka la zir anga chutiang chu ka thlen hunah chuan chutiang chu ka ti anga tih ang zawng zawng te ruahmanna nei lo kan awm ngai lo. Mahse tam tak hi chu ruahmanna kha ti nghal mai lova tih kan ngaihchana a seng hun tha te, a tu hun tha te kan ngaihtuah zel avangin Mi neih ang pawh kan neih pha lo thin a ni. Chuvang chuan thalai tan helai thu hi kan thinlung leh kan rilru ah lian reng se tih ka duh a ni. In tin a pawimawh em em pakhat chu tunlai thangthar te in in awm dan leh inzia a danglam tawh. Tunhma chuan Kan tlangval hun ve lai te chuan tlangval chhuak tawh reng reng hi rawn thar chhuak chho tawh reng reng in tlang intih tlangval na chang hruai hi zinga tho tlai nih te hi kan hre em em mai ni. Mi in zing dar li velah khawvar hmain exercise laiin khawlaiah Aizawl helai kawngpui tlang hnungah te an tlan sung sung a. Kan thawh tlai deuh a, an haw lam kan tawk ringawt pawh hi hrehawm kan ti em em mai a ni. Dar nga ah lo chuan kan tho ngai meuh lo. Chutiang chuan zing boruak tha te exercise lak nan kan hmang a. Chu exercise lak hrim hrim chu eng nge a thatna pawimawhna kan tih chu kan hrisel nan a pawimawh a ni. In hrisel loh chuan engmah in thawk peih lo ang, mi hrisel lo chuan engmah an ti thei lo. Tin, ih an rilru pawh a taima thei lo hrim hrim a ni. Chuvang chuan chu hriselna kan neih theihna tur chu vawinia chuan kan ti peih mang mang tawh lo. Thalaite hian i kan fate an ni chiang em em a, midang kan fate thian ho ah pawh tam tak in awm ang tih ka ring. Chutiang ang chu tun hma chuan kan nih dan thin a nia, zingah dar nga ai tlai lo ah kan tho a, tichuan kan phak ang tawk tih hna kan thawk a, nu leh pa tan kan thei ang tawk ke kan pen ve thin a ni. Vawinia erawh chuan thawchhuah sa eiin in awm a, in ei tur a chawi dawhkanah hei kan siam fel tawh e, lo tho tawh rawh u tih ngaiin in han awm a. In awm ang chiah hi nu leh pa te hi awm ve dawn ila kar khat pawhin min kawl thei ang em aw? Inngaihtuah chiang rawh u. Nu leh pa in sem tet tet in pian hlim atanga duat em em a pawm a sei lian tu chu kan phak ang tawk a in rethei hlau em em a enkawl tu chu hi hmai lekna chang in hre ve tho. Fa in nei ve hun atan chauh hriat chhuah kha awmzia nei lo mai thei. A chhan chu eng chen nge kan dam dawn kan hre lo. Chung inhriat chhuah ve hunah ka nu leh ka pa hi hmangaihna zang a lo hre lo a ni i kan phak ang tawk a, enge an tana thahnem ngaihna chang an lo hre lo te kha i a va pawi em tih hun kha mi tam tak vawinia helaia kohhrana lawi za ho zirah pawh hian a la thleng ngei ang, a thleng mek zel ang, a thleng dawn a ni. Kan chung ngeiah pawh hian a la thleng dawn. Chutiang hunah chuan i nu leh pa tana i tih thei tawh lo huna i inchhir khan awmzia nei lo ang. Tunah hian in ngaihtuah chiang i tet lai zawng zawnga i mamawh Chumi kha mi chu ka van duh em? In ti zawng zawng kan phak tawk a, rualin awt palh ang, i mite ta in va it lutuk ang, in hrehawm lutuk ang tih hlau a kan tih sak tawk tawk chu ang thinlung te hi min hriatpui ro, min neihpui ro. Chuti chuan tukin zinga kan thupui chhungkua. Chhungkua kan thupuiah hian kan in fun fel thei ang. Chutiang a nih chuan chhungkua kan tih tak tak kha kan lo Kristian chhungkua kha kan lo din tlang thei ang, kan lo awm tlang thei ang. Pa emaw naupang in naute te reuh te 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 ti suh ti rawh kan tia piang thu la awi te rual ang ringawt khan chhungkua Kristian chhungkua kan din thei lo. Kei leh ka chhungte erawh i zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni tih hi Pa berin ti eng ang mah ila, midangin min zawmpui thei lo chuan Lalpa rawn bawl ho thei chhungkua kha kan ni dawn chuang lo a ni. Chuvang chuan kan thalaite chutiang ang rilru nei tur chuan kan sawm leh chauh a, ka inbuatsaih ngai chu a tam khawp mai, mahse kha kha ka duh tawk leh phawt ang a. A tawp berah nu leh pa te lamah an kal leh phawt ang e. Pathian thu Psalm 27 ah chuan, Ngaithei fanaute hi Lalpa laka kan lo chan a ni a, ri lovah hian awm ang min pek a ni tih kha min lo kawh hmuh a. Tin, thufing te bung 22 chang ruk, hnih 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 chang 15, hnih thum chang 13, hnih pawh chang 15 te hian kan fanau enkawl dan tur chim chang te min lo kawh hmuh a ni. Chu chu ka takin kan chhiar chho zel dawn nia. Nu leh pa te kan pawimawhna in sawi ve tawh thung ang. Nu leh pa te hi kan fa te hian kawng engkim mah hian Min lo enkawl a, kan zia hian lo zir chiang hle a, keimahni sul hnu hian lo chhui ve hle ni tih a chiang khawp mai. Kan fate ah hian hei hi chuan a thian kawm chumi khami zia chu a rawn la a tih te hi kan han ching a, mahse a ze zingah eng emaw ze khat te ah a va la a ni ve mai, a bak zawng hi chuan ngaihtuah chiang ro. Ka fate hian in fate zia ang khan pu lo reng reng, ka fate zia hi han en chiang ula, kawng engkim ah hian an fel lohna zawng zawng thleng hian nu leh pa te zia a ni an thawh vek ni. Ka chip thin a, ka en thin a, aw ka ze tha lo lai zawng zawng la tu te hi in ni sia van pawi tak em, heng te hi sim pawh ka duh ve thin, ka sim thei si lo zawng zawng, a ze chhe lai hi A bik takin la hle em em a ni tih kha kan inhriat chian a pawimawh hle a ni. A zawng zawng hian kan zia ang hian pu vek kher lo, amaherawhchu a tlangpui turin hei chu chumi fa chu ka keimahni min hre chiang em em tu chuan ka fate lo chhit ta se chumi fa chu a nih ngei dawn hi tih theih tur hian anmahni hian an hmu a. Chutiang chu kan ni avangin nu leh pa te hian kan fate enkawl chungchangah hian zir tur hi kan van ngah teh lul em? A, chu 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 lam chu i sawi thui vak tawh lo mai ang hun hi a rei tawh em mai. Thufing te bung 22 chang rukah chuan naupang chu a kalna awm pawh a zirtir ula a ufat hun pawhin a tha lovang a ti a. Naupang chu a kalna awm pawh an zirtir u. Naupang chu kan zirtir loh chuan kawng engkimah kan zirtir loh chuan engmah anmahniin thiam san nei lo a, chu a zirtirtu zirtir ang ang chu an thiam dan a nih avangin kan zirtir chungchangah hian fimkhur kan lo va ngai em? Kan nunphung ve tlang ngai a nia tia kan nunphung ang ringawt ta kan zirtir kha kan nunphung ang duh loh kan ze duh loh ang khan kan zir chhuak tel dawn tih kha a chiang em em a ni. Tin, naupang enkawl chungchangah hian Pathian thu chuan tiang a ti, Naupang thinlungah chuan atna bet tlat a. mahse thununna tiangin hlu takah a hlawt thiam ang a ti. Naupang chu naupang a kan tih hi atna bet tlat a ti. Pathian thu en lo sawi chiang em em kan nihna dik tak a ni a lo sawi ni. Mahse chu chu a a em a ni, hei chu a ni hi chu a bik em a ni tih vang ringawt a fing lo tura kan ngaih kha Pathian thu chuan a fin theihna kawng min lo kawh hmu a, thununna tiangin chu atna chu hlat takah a hnawh bo sak ang a ti. Tichuan, Naupang thunun tim suh, tiangin vaw mah la a thi dawn si lo va ti. Kan fate kan enkawlna kawngah hian i enge vuakna tiang kan hman hi Pathian thu hian i min lo phalsak chiang hle a, an thatna tur a ni tih hi min lo kawhhmuh chiang hle a ni. Tiang leh zirhau maiin a ti fing a, naupang thlah tham chu a nu zahna thlentu a ni, a ti. Thufing bung, thufing te bung 24 chang 15. Tiang leh zirhau maiin a ti fing a, naupang thlah tham chu nu zahna thlentu a ni. A va chiang em te u. Chuvang chuan kan fate kan enkawl kawngah hian vawinia chuan mi tam takin a fate vuaka englo thin hi a fuh tawh lo chuti khati kan tih lai hian kan Pathian thu lam atanga kan thlir chuan chutiang ang tih theihna an thatna tur kawnga huai theihna a ni tih kha min lo zirtir reng a. Amaherawhchu tiang nena pa in emaw nu in emaw kan fate kan vuak a kan tih reng reng hian hmangaihna telin ni sela, thinrim vanga thinrim inhrik thlakna avanga kan tiangte Kan leka kha erawh chu a dik lo a, kha erawh chuan kawng tha min pawh hmu dawn lo, rah tha a chhuah dawn lo a ni tih kha a chiang em em a ni. Tikhan nu leh pa naupangte kan han phut thuak thuak a, kan phut zo ta a ngai ila. A tawp ber atan chuan kan sermon khaikhawm nan chuan thuriltu bung 12 chang 13 ah hian heng zawng zawng khaikhawmna chu Pathian ṭih la, a thupek te zawm rawh, chu chu mihring siam chhan a ni. Pathian chuan kan thil tia piang a chhia emaw a ṭha emaw A ruka kan tih chen hian a rel dawn a ni tih kha thuhriltu bung 12 chang 13 ah hian min lo kawm hmuh a. Heng zawng zawng khaikhawmna chu Pathian ṭih la a thupek te zawm rawh tih hi a ni. Pathian kan ṭih a pawimawh em em a ni chu. Kan fianrial nunah te hian Pathian kan ṭih leh ṭih loh chu a chiang em em a ni. Mite zingah hian chuan kan felna, kan ṭhatna zawng zawng keimahni phak tawka kan tlinna zawng zawng hi kan lan chhuah tir ṭhin. Mahse, kan fianrial nunah leh kan ṭhenrual te pawh ngaia kan nei tawh eng vak amah kan ngaih lo te bula kan awm chiah hian a ni. Pathian ṭitu kan ni leh ni loh kan zia dik tak chu a lan fo ṭhin ni tih kha hre chiang ila, chutiang hunah chuan Pathian ṭihna nun nei thei turin kan rilru min buatsaih tlang ṭheuh ang u. Kan thusawi zawng zawng te Lalpan mal mi sawhsak rawh se. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian chu nung ber a mi hmaitu thupui zinga i thu ka lei leh ka hmanga kan rawn puan chhuah tak te kha na mal mi sawm la, kan zavai tana hlawkna lo nih theihna turin i thlarau thianghlimin kan zavai tan mal mi sawm ang che. I duh lo zawk kan tih thin te, khawngaih takin a tharin an zavaiin min ngai ta ang che, Isua Krista hming chu zawng zawng chu ka rin dil e. Amen.